Hello guys, welcome back to my channel. Coming to Emilia Senia ZMCA intern live me kane. Hey, video hi regular dewin ron upload katum to dona interesting deu thilmak deu chuan hey kani tin ton dan te chuan need experience te ni chuan min lo subscribe pula nakina tips and tricks te kan link zelanga chuan need experience hello point ni chuan hey na lampang te in lo tui chuan tian tips and tricks emo hey na dam doi ti te nakina te pokan link zel tu ra ngai tai la kha vai min lo subscribe ve kula chuan hey tu na ka video tu he chu intern doctor intern hian enge anti hospital ati ani dona chuan enga nge tuna ka post mek ti ani dona zona tam tak awma chu chu intern in te hian doctor in ninghal to em ti ania o doctor chu kane ma se permanent doctor emo official in doctor kan le ni lawa chan chu internship kum khat kan ti hnuah hian permanent registration kan hmodona tuna chon provisional omjia chu hei temporary ani chu state medical council a hian temporary in inge practice na certificate ka kan hmodona chuan to the main topic en tin nge enge kan tho inge kan ti intern hawin kan ti chuan engvak ma an thok lawa ti turwa kom lawa an ti thai chun chu hei lab investigation zia te warta han soi photela warta chuan pre round kan ti doctorin aron round ma in a patient ho inge na inge filter social na omem ti te kha kan ziat thave kanga chuna bp a vitals mo a bp a heart rate spo2 engkim kha a file khan kan ziat thave thina ni chu chumi zo chuan opd kan ti le chuan registration anti hey register anwa zia lu kha intern in anti deuh tlang poya chuan nge history antita arong kal na chan engwan nge ron kal ti te al zot ho kha intern in an zota chuan a main eng na nge nei to ti te chuan a bp ti vel te kha opd po han an ti le chuan damdoi hi an mani du thuin an cho theilawa entirnan doctor khan chumi chu ziak ro kan ti khan intern hoin khating an lo zia kanga chuan adam doi ming te kha ka tiang an lo chin chia ve zel ni chu ni do bera opd kan ti chuan hey lab investigation ti te chuan nge an mani file top ha intern hoin nge an update ti na ni chu pre round hi zinga an neya chon zana po evening round an nei le ta khatian khang ho zong kha intern ti vekan ta chuan intern in nge an ti thailo kan ti chuan ma ni du thu in mi kan net mi thailawa chuan ma ni du thu in thil engkim kan ti thailo ni chu jr kan chung chia hian jr junior resident ti anom ta khami te kha kan ron don ani chumo chuan on call kan om changin emergency ten mi te local ta se khang first contact kha intern khan ni le tanga chuan claim a serious dewani chuan khatian tuna ka sei tong khan jr kan chung chia ho te kha khatian convert nge ron le thina ni chumo chuan thil dangan ti le chu discharge card zia te emo refer hei kan refer an thil zia ho kha intern hoin an ti deuh ani chumo chuan ot chunga te ani chuan surgeon hoin an operate line an surgery line khatian an lo assist ta a khatiang te chuan thil dang enge anesthesia te ni chuan hei spinal anesthesia pek te emo intubation ti te ventilation hei khatiang ho kha thil ho te kha an ti ve thini chu ma se measure enge measure ot kan ti dona mi khatiang kha chu an ti lawa chuan intinan phc ate lom tai la phc a chuan damdoi an jiak thaya bat kha khan mani hingin an jiak thailo ni chumo an mani chung jrmo mingin an jiak thei ni chu chuan phc vela chuan intern deuh hian an ti deuh vekin ka hria ma se tuna chuan kan senior te soidan ni chumo tuna hian psychiatry akoma khawangin phc vela om kha chu chuting lutin ka hrelo ma se majority chu intern khan an ti veka damdoi pek su char ti temo ai three ti te su char ti zo three ti na ni mai ta khatiang te chuan engeng mani injection pek ti te chuan immunization hei no now vaccination pek te kha intern ni nan ti deuh tlang puya chuan ops gai ni agan soi chuan now ten char thei to khatian mo an ma ni in khatiang vel khan ni deuh tlang puya intern ho ti chuan tuna hian psychiatry a kom meka psychiatry hi mizo chuan hei mi a inen kolna anga hian kan ngaya ani lova hei psychiatry ate point du duin arong kal thaya internan depression ten nein emo in mu thailo changin emo hei internan lekha zira ten lo concentrate thailo ta khatianga te khan chuan mood disorder chuan nge abik takin mizoram anga chuan substance abuse le depression anxiety wangin an rongkal deuh tlang poema se khami lo khera po khan arong kal vek the ni chu
hawangin psychiatrist emo therapist in momo chuan psychiatrist a kal ve vek tur ni chu zaklo ula chan chu hei minhol pui ngai dana chuan tian mi a inen kolna anga khan kan ngai ta kha ani lo ti kha lo hreve kula mut thei lo wangte arong kal theya ani lo pon lekha zira in concentrate thei lo wangte ani lo pon hei thil thei ngil ma ti temo hei hot ti te khatiang vel wangte bokan rong kal vek thei ni chu inen kol vek kula dam toi thadeu den pe cheunga in dam ve vek don ani chu chuan minute nga vel ani to tian hodeu vein chu ni phot che chuan hei tian ka posting na le ka thil ton ho karon update vek ton awangin min lok subscribe sak ve vek kula chuan next video kan ni mule vek don ya stay healthy and be creative bye bye intern chu nuam em intern deuh chia ta ni min na tang kan chana azia ve chu no ve chuan enga ngein posa enge in ti thin le hei hello mi tam tak anom ta intern in enge an ti ber ti temo chuan in department na khan enge in ti chuan enga ngayom DVL min posa hei skin anita dermatology venerology le leprosy anita DVL chu ta min posa chuanin anom khop mai kan chu tiang min kan busy lo ta chuanin zinga kan kala kan free round na chuanin professor hon local huna kan round pui le ta chuanin kami za han OPD kan chuta professor ten enge history lak tur ten min ti chin ta chuanin hey anyo kan bazak vel mai ni chu chuanin share lo chuan DVL kan ti chu hei dharma ti khani tamai ta o skin chuan hey a busy lo na san chu dharma hi minor posting minor subject ani wang khani tam ase major subject a chuan busy with them top choice mo thil lang sai dui ne bye bye